Hi guys, tro. Hi guys. Mama. Oh yeah. Hi guys, welcome back to our channel, tro. Hi guys, tete. Hi guys, tro. Ti khan ti jashu shai. Allah. Với thì rồi vlog cả ngày mà sẽ cái tay map na in up clean lo. Ti to su ka pe ta la kha chu. In ti har kan nga ye ni. Thawang de mi. Thawang. Nó cái tệ. Damian, 1, 2, 3 hành suy tệ thì mà xin Damian hiền. 1, 2, 3 hành suy tệ le. 1, 2, 3 hành suy tệ. Mama tiro. Mama tiro. Mama tiro. Mama. Mama. Cá tiro. Cá tiro. Suy la cá. Suy đón là mua balloon đi mua mi. Hey, balloon. Khơi mua balloon. Ikuta ka ni thuk rumi. Oh, hey. Come on. Damian and Magic show. Uma baule de. Hey, hey. Balloon en color nge. En color nge ni. Hey, hey. Ka han ti te. Hey. Sui ro ko tiang poi sui tu la. Hey. Ama. Oi. Lengi la. Yay. Cái chị đẹp trên này cái thấu bể lao. Mà lâu cài thấu. Hey, hey. Thì sụ. Cái rồi. Anh nghe. Mình cài thấu đôn mì. Cái bể lê lao. Cái bể. Hello, ole cái channel là cái rần lụ tắc mai cái rần sấy lệ rồi. Tuần này chú skincare cái rần phật riêng à, chỉ sang cái rần phật cái nang mình ta point shot thì mà hay mấy thế à. Mà rồi chú ngày do ngày nang lawa tuần chum chú CureSkin cái rần sấy lệ lúc đón này. Thế hi CureSkin khani à. Chuan à chú ngài hiền product pali oma cái mà bị cả hiền mình đang ngài hiền gian nhiều chuyện cái là lawa customize ni và hiền nang lau chốt thế. Face wash oma, restructure cream oma, sunscreen oma, chuan corrector cream lea, corrector cream hi ka mai spot neu ti re tu tur nia chan CureSkin biki mani apo comment section a khanin ron comment zeu kha kam wo CureSkin hi ka ngei lu tu ke chuan thil dang ka mang du to lo ti te nom vele zeu thina machine kanin ang lawa CureSkin hi acha ka ti ve na chu man hi atlom ka tia affordable sangkhat jali somkwa pako manania ka kot mangin atlom in la cha le thei zui boka chuta sangkhat le jali somkwa pakwa ai tlom ka kot mang atlom ani to boka boknuwa I think exang asset kiminania hai chen ka chu pakhat ringot po sangkhat don mante ni china chuta customize ania mani vun mil nge ni wang khan I tlei rol no pangte te Korean skincare la try kol vak lo in ni chuan hetiang hi mang ula in chung te tan pon leisak cheu kha har sala wanga chan chu atau lem lawa mani tho chwala nei lo tan chuan tin tho chwa nei to tho atan pon a chelem lo customize ani Korean skincare te mang do to in ni chuan India in le te hi kam mai vuni na ngei lo ti te om thina khatyang ani lem lo chuan customize ani ba ka asset kiming klom te na cha theya acha dan zo hetiang he anin karon tilang zoi nga a pin download tanga zona le nge moin changa nga ha to pa khanin in mai vunteron analyze nga ngei zong in hwa zong in name ti te in zo zo vek nuwa tang hianin in ta tur kha customize kha aron in sop chuak don ni chu chuan heta ka code sang-sangi 100 ti mang hianin discount na omle theido na in cha huna khan first time order voikat order na atan I order to ho chuan offer hi in ti theido lo me theya chuan order masa mi zang e zani chinin hemi coupon code tin mang theido na chuan cham lo cha zung zung do nya sang-sangi 100 ti mang hian no description le comment section a khanim mang link Damian local tele lem tu na Cái tiếng phải học cái bún là wa. ya Cái tiếng bún là bún rọ ha. Magic show lok ro bol kha
apa ina la mula magic show khan ti lok te mo za kha han ti bo de te mo ja khan ti bau te magic show la oh magic show don lang le de ni ai lang de tu na la bau don em eh khong e dan han ti te adang magic khan show te ai la magic show ves hey bo de en ro Hey.วันเทียมไปค่ะ nim te uyem nim te uyem ai magic show bau da tu ba mak me nim te uyem a uyem de bian kal de tu na chuan kan topic a kan lo lut to anga zawhna ka don tam ve de mai he mi bi khi chu Instagram lama le heta YouTube pa po ni thawang chu zawhna ka dong hne me ma no pang pacifier hmuan chung chang min zot na se em ma sang ifa te khan pacifier an hne na sa sia enge a thalavem ti te enge tin nge I hnei tir le dan an pum te chat pha em ti te hei chen kha thian mi zo hian kanin ti mu lo em ma pacifier hi kan fak lo tlanga doctor te po atam zo khian in pacifier hi an du lova mai ro chu sapra mai ro chuan in no te zong zu hian an hne de vik za a somrat vel chuan an hne karing a chuai pon a tam mai the no te a tam zo khian in an hne a enge thazok lo ti a soi thei tur chuan in chu te angin ke ma chuan in ka she thui lawa a mai ro chu ka fa te bi ka pacifier an hne dan ka ron soi do na voin ka video chu hei tiang anga thil in zona ron chan na hun te hi ka nei kha trina wangin ka vlog that chenen hami ti nan hian ka ron hmanganga pacifier hi engrol an ni change I hnek tir ti min zo china chu ma sabera chuan ka ron soenga an pian hlim atang pacifier hi ka hnek tir china pian hlim ti la ran piang chhuak lol de chu nu te tu en ne in sha thiam dan tur chuan kar khat vel an ni chaw atang hian ka hnek chan tir china a chan chu pacifier po hi hei engtin nge nyang no pang hianin nipple confusion an nei china chu nu te char I pek chuan natural hei nu te pangai an breastfeeding an ti ta khata ang kha an ni chuanin I nakina entinan lozin chwa santa la formula ni du lo china chan chu formula kan ti chu nu te siam cho pangkha ni ta nipple confusion kan ti chuan no te hianin hei thil reng hi ngaya an nei lok thin bik lova ta chuanin a hmur nu te hmur kha an ang ta lo lu tuk rubber le nu te chu lawin an lawi ta khan an ni du lo china ni chu chuwang chuan chu tang ja chuan pacifier po hi atira no te an ron pian him deuh la in hnek tir lo chuan practice ve fe angaya an hne du mai thin lawa tin an hne thiam lo ve china ni chuan khatiang ra lek ni a hnek tir kha a la mi a poi mi ti te internet puitling nen te in te khin ta chingam po kan chala kan ka kan ko chunga lut lawa pumta na chalawa khatiang cha khan no te po an ko chunga lut tur om si lawa an pumta na chalau ti te om theya an ron soi china mai ro chu hei chu ke ma chuanin a thiam na ang zong atang chuan chu mi chu ka fin fe e ti tur ron soi tur chu ka shelawa pumla ma har san nan nei phaum ka shelawa tin pacifier hi an ril cham line ka pelawa an por nuwa a in oi mutir nan te emo khatiang nan khan ka mang china ke mana ka fak na le hetia ang neu feedback ka lo chiara pacifier ka fak ve na chuan sen lai chuan no te hi anon pian hlim hian mo no sen an ni hian SIDS an ti me sa pho chuan SIDS lampum chu sudden infant death syndrome anita no te thi thut an soi chin ang hi hei an ti nge nyang chanum lawa thi an ti chin mai ang hi nyang chu zana kan an mu a zinga te lo thi thuta ti te khatyang kha om chin ni chu hei
an nar kwa le an ka te hi alazi me manau te chu tiang a hian en tin nge a thui de ron explain na to to shalai de le google chinula khatiang anga tan khanin a prevent a pui an tia heta ang enge note ina pacifier an ne khan a chan chu ai khami an cherenga an mani kha zanla ya he an mutlan te khan ke chu ka hnek tir thina an mut te kha ti tui ka tia mo chuan chu lo ni ta se chuanin ke mana ka chhor tang kai na mem chu nu kan ha zang khai pha ka tia pacifier ne ho no te hi hey no te mi pa fa hlir kala nei me cha chu ka shelo me cha po nu te he tak tak chu nom thonga mi pa hian nu te la kan pe na an ti thina ta chuanin nu te an hne khianin zana hianin ke ma bik chu phir ka poma wang khan ka ha me ma nu te pering ot khan zana kan muta lelam helam in pakhat in lo hne se anek par ma in pakhat kha helam mi kha lo chapanga I tiang kan phoyanga lelam ka khoyanga hetami kha lo chap le a hetami kha angoya chuan hetami par mai hetami chap kha de kai le hoi zan kho chak zel ni chu wang cham mutma in nute hi par deuh hianin ka pe a chuan pacifier hi ka hmuam tira oi te hin ngai lo puak te hi hei sa pho hi nam pui zia ka ti mai atil ren chu a chalai hi la ka tha sa pho chuan in no te te an pua in an oi vak ngai lo an muthil don te han pacifier an hmuam tira an puar na la khuma an muta an mu mai zel ni chu mo hei naute mutna bag anga te coral khai sleeping bag ang cha te khan an da dan an mutir mai zela mani na hei naute blanket te an sin shan tir lo chin chan chu an mai an lo khu a an thok te ti pin hi lo ma wangin naute sleeping bag ka da te hi man ti chan ani ta aron sei tel zai chuan pacifier big hi ti hian kan hnek tir thina an por lain eng tia re nge hnek tir thin hen har sa em ti khamin zot le a boite de unao u te hi kum ni theng an hne kum ni an tlina tong an ron shat mani du an soi thei china khan ka ngei tir ve to pa tong an shat to chuan ti su ti ro ti te an she thama ngei hin har sa lawa ke ma bi ka chuan hu te ngei te ka har sat lawa ka fa te hi deimya nei tu na kum ni latling lo deu pacifier la hne a pacifier ala hne a chuanin a chung ho zong chu ni mai a enge chan mai te ka nei pacifier big chung chang chu lo ni se chuan zo na ka zon le ka don le ui ka chung sal ta chang tingi ka chaw lu tu na hi ka dam thalawa ke ma hi ka chang kwang vak lo he wa hian zok vak bo hi ka tin lawa zo na ka don le za pakhat chu sang youtube phi e zon na na tla kem youtube pachang hian paisa ang zan nge ilak lu to ti ni a chuan hei bi khi chu ka paisa lak lu to za thi chu ka soi thei lawa a chan chu lo ngor hi ni lawa youtube te social media reng instagram te facebook te po paisa kan lak dan hi peng sang in a omani chu mo youtube pa po hian lo hi thabi in kan la a thabi kan ti chuanin antinan thatin kan la a mai ro chu thatin le thei tur khanin content kan ne nga ya dollar US dollar za talatlin ve ngai boka thatina la tur chuan mo chu lo ni phut che lo kan lak pe la ma hianin youtube pa hian kan lo lak dan sang chu internet hei ka video tir la ma te poson so fakna karon siam ta khata ang brand ho na thimin faktir khanin lo kan nei ve ta ka lo lak za chu ka soi lo nga chan chu mi sang hi kan lak za thi lo in ang lawa lo soi big hi nom cha lawa tiang khan thil kan fakte khan lo kan la a chuanin ni ashan pa lo om chu om bok ta chu peng ani ta chuan youtube hi e zonna na ta kem ti hi zona ka dong na salut tuka tlak te reng mai amai ro chu e zonna na mang tur chuan na khat tatling vele tuka youtube ringot po hi tun lai kain thadul chan po ke chu youtube ai thazok ti meyang ka ti ri awangin ai hlok zok ni a ka shat ka ti ri wangin full time in karon ti man lawa le youtube hi chu in huam hnem hi ngai ve a editing anga ya kan vlog anga ya thil kan ti lai te kan vlog ze langa ya chu ta edit mai po ni law kan upload le a comment te kan vil te nga ya
chuan email te kan lo da thin ta ta tang khan brand sang ina in collaboration an du te khan in min ron biak na te kha chhanna vil te message khatang mail check te kha ngai ve rang khina tin entertainment ani ve YouTube po hi mi nan mu du zong te kan dam that lo pon khatang a vlog a ti ve chang amu no mang zong a siam ve rang ngai awang hian na khata tling ve khatang ang in ti pe ngar ani chuan YouTube po hi tun laya sarkar na thok tam tak a in lak lu tam to zok ti kha karon soi du a Instagram te po hi chu tiang tho chuan followers nga hi tun laya chuan tangkai to em a shan pain Instagram in page chu siam lo ma se kenyang china chuan chu tiang in kan la nei lawa amero chu mi na fakna min ron siam tir te hei story kan ron post te kan active min even active tak even man ve min ti hlan khan sum lak nu nan kan lo mang chai ni ti kha he in shi thiam lo ve thina chen hiam itan kan lam mei te ma pon kan ron post a reels a khang te kha sum lak lu na ve kan ni chu mo hei ama po khan reels thakata chu ti za chu siam chuan thakata sing chuang hlo ti te omani chu reels du siam the eng po kan lam mei po kha paisa kan thok chhuak ti na ni chin lo sha thiam nan tur chuan ka tiang khai mang chang kai thiam tan chuan in kan man wang le kan hun ol wanga karon ti ni lawin thaniam ngai wangin sum tho chuang ngai wangin karon ti ve chok chin boka ti kha karon soi du a social media hi achangkai to ma chung ho chu ke ma na ka man changkai dan ani a chuan live update claim te chu mi question pani cha tu tun tum chu karon changanga tun like kan live update karon soyang tunai chu ka that che ma YouTube pa hian ama sabera chan chu ke ma hi ma sabera cham kadam thalaw ti do ni la mutpui ngoi na thamnat na chu tianga soitur ka nei lawa mai ro chu na han tho do na tho nom lo na rau nom lo na luna neu tai na chaw khatang ha ka nei na sa chu chu wang chuan ka eng ti ma hi tun lai chu tui lawa chu nya chuan boite te u na thum pathian khongai na zara ka fakle chin orek vi ani na chang hianin damdo in ngain kan la lawa I pathiani ka chong ngai thiam se kan chong trai chhanna hani pya lama an orek vi in hi ka pu ve lo thei lawa chuan demia na bi khi tun lai chu ei thadu lawa mai ro chu ama hi har tha fil ma kan pa tha ke ma hi ka thalawa chu nya chuan sum don na engei la khoi ti te khamin zo thina tuna hian sum don na bi shima chuan bungroi ma ka khoi to lawa second hand ka thla dula network marketing ngura ken sorbinga Victas company hi tuna shi chuanin ka kalpui deuh ber chu ne mai ro chu thil engemaw ti tum dang deuh chu ril ru chu kan neya mai ro chu hetala soi chha chi chu ni lawa kari rulen swal boy meka chu ta chuan hei thil mane chika nga vel tu ke hi ka sum don na phone ka business phone ka ti mai ani ta ni khata hianin message chi shang hi ron recharge zela reply charge rangai china cham kan mu ve zai shim chunga in shi thiam lo chin ema ro ui khata po hei scroll sen lo in ron om le dona sia dewati chu du lawa a hring om zong hi message ka la reply lo ve kan nya in mutia me amin du cha lo pause ze ula king zong a si ra hring om ki message ka reply lo hawan nya chan Instagram a kan lo lut le nga request message hi heti zati omboka oi ha tian scroll thlak char tu hi omani chumo tang vel hi ni ve a hi na tling lu thuka heavy pani hi dilenga khoipon message reply chen sha thiam nan du chuan pakhat kan reply han kan zo lawa pakhat kan reply ya zonan ran nei le ze chuan pakhat ringot byak chung pore ya ni khata hian member som chuang fe he ka tihan ka beve chin chuang chuan min lo she thiam sham ula YouTube hi chu ka subscribers how min du saka min lo thlir chok chin ho nang ma ni ta na laban san lawaron tv mai kan ri atun lai chu kan shi sel na apan nen I comment section te hi ka reply du lo wang cheu ni lawin ka in dai thot lo wang ania minau she thiam ula nakina no pangten la lian dewnga hun thoi te kan ne huna monom tak kan ran ti le donya voina tan chan khati zong khani ro se ba bai vek ule